Hringnun a rei lo. Kan damchhung nun a sei lo va nia. Kan hma hunah kan chungah eng thil nge lo thleng dawn tih tu mahin kan hre lo a ni. Duhamna thinlung i nei tam lovang u. Duhamna te hi milem biakna nen in ang reng a ni sia. I thenawmte an chhiatna sawiin midang bulah rel che duh suh. Tumah kan famkim lo. An tan i tawngtai sak thei lo a nih chuan fakna sawi tum zawk mai rawh. Broken family atanga seilian i nei thei a, nangmah ngei pawh khawvel sualna sang zel karah lengin sualin a thunun fo che a ni thei e. Chu chu Lal Isua'n i hnena zawhna a pek che a ni lo va nia. Isua i nunah i nei em tih erawh I dam chhung leh chatuan atan a pawimawh fo ang. I thenawm ten gas bur hman sen loh an nei a, nang chuan ei rawngbawlna daih tawk gas i nei a, a chang chuan i awt thin ang tiraw? Motor tha pui pui an nei a, nang chuan taxi chuanna man i nei tawk a. Ka thian, eng dinhmunah pawh awm rawh. Dik lo taka hausa an ni emaw, dik taka hausa an ni emaw awt ngai suh ang che. I neih chhunah lungawi tlat la, chu aia nun hausa hring nunah a awm chuang lo ve.